India ram chunga mun pakhata chuan in ro pui tak bo sei ni in mi zong zong te po chuan chu in roi chu lim taka anei ba ka chen khate phe chuan zu te an lo in ve mek boka ye chuan heti lai tak hiam mi pa pakhat chu ron tho chuakin midang thil eina bula chuan avakala chuta avakal na hmuna chuan mi pa pakhat chu wa bia in tunge I hming khoya nge I chen ti da chuan ava beloma chuta chu pa chuan a chan chin da chu lo shil ngalin hun engma chen anin biak nuwa chuan chu zurui pa chuan akal san le ta ani ti chuan hemi hnu lok hian ava biak pa khan ama ron bituli a thian te pahni chu an rui em awang chuan motor thleng thla tuma nima sila ama zok chu mi pathum te chuan motora chuan lo khung loin an tlan bo pui ta dei maya ti chuan mi pathum te le an ro bo pa chu in neina atanga kilometer somriat bela hla chuan tlan ta wangwangin mun hlatak an tlan hnuwa chuan mi pathum te chuan an mi ruk bo chu khong in tel map lo chuan an vak ron ta chiama chu mai ni lovin hetia a thi hnu thleng po hian nasataka vak chun chom ringin an hnu a phe chuan motor atang hian petrol te la chhuakin an le hnuwa an hal sui le ta ani ole heta mi papui soilo thatu te hi tu te nge ni ta angle chupa an tha tak chuan thi phu khopin thil swal ati em niang le alo te nge ni chuan eng thil nge ni ta angle eng thil swangi atia chung mi pathum de chuan an tha tak mai le I han thil zel don ti ang he khesa a chanchin kan soiber tor Nitish Katara hi kumsom hni pangami chau ani a an chung kwa hi lekha thiam tak chung kwa ni in apa hi IAS officer pension to ani ba ka anu ni lami po hi education officer na thoklai me kani boka he ba ka hian unau pa nitina an ti chu ani bokani te chon kumsang kha zakwa somkwa pariata khan Nitish chu IMT gazebata MBA zrizom turin akala mi puitling le ril runei tak ni in nu le pa thu oi tak ani bok nen anu le apa ti po hian an chong ve thin em ema chu mai ba ka pon lama mi ti tan po anil omin mi aza thiam hle a tin mi ati boy ngai lo awang hian mel ma ti tur ang shim shim po hi ani lo ba ka miril rutlong le nung chang thatak nei ani nge nge ani ya chuan a le khazarna chuan mi se pakhat tongin chu nu chu a classmate zingami parati yada fi ni a ani nen hian atira chuan in mel shia saklia ni ma se anin kum chauzel nuwa chuan in chen thatna atangin mangaina chuan an lu don chauta aloni te chuan parati yada fi pa ming hi DP yada fani in a una pa ming hi vikas yada fani boka anni chung kwai ro hi chu chung ko thil ti thei tak le house tak ni in poisa le ni na ingkim me chu an nei bek an ber ni ma sela parati chung da chuan thil ti thele house tak ni ma se ming chiat na nasatak nei thungin apa le una pa te chu tol thana thoboi dik lo le thil dang tam taka anin nam hnoi tho soi ania amai ro chu parati be thong chu me chazai dam tak le nung changmoi tak nei thungin a mel le anung chang thatak ti awang chuan chung ko boro taka tanga lo chhuak ni ti po hi tu ma in an jing theilawa chutian chuan mi house tak ni ma se thomnu chang kang le man to tak tak te chu ain bel ngai lo ba ka thomnu pa ngai le zom tak te chu a ha in ain chi bol mai thin ani te chuan hun eng ma chena kal hnuwa Nitish an azir lai te azir lai mek chuan apa hri sel na chu a thalo ta em ema chumi wan chuan azir chhuat hnuwa Nitish chuan Delhi a company pakhata chuan na thok ve zuin hemi hnu loka hian parati po azir lai te azir zot hnuwa chuan an in lama ho ve le ta a chutiang ani awan chuan Nitish le parati chu in mu fo thei talovin an do hun huna po anin bi theilawa nima sila anin hlanna chuan anin hmangai na chu ati chak zo so so emo ti mai tur hian anin hmangai na chu ai na sa zo ka omin le khathon hmang te chuan anin bitareng thina chu mai ni lovin parati chuan Nitish chu pangpar te thon fo thinin a hmangai na chu anasat ema wangin pangpar po chu manto tak tak le lian tak tak te a thon nge nge thin ani te chuan tum kha chu Nitish chuan anu bula napui pasal nei chungchang chu angai to ave tak tak to thu soin abial nu parati chu nei adu thu soita a Nitish anu le abial nu parati te po hi voi khat in mu ve to anlo ni bok nen Nitish anu chuan a fa patan chuan parati chu nala mel thatak ani thu ti le aril ro achiat lo arin thu te soin chung ko hosa tak atanga lo piang chhok ni ma se atong kam te po a thatle thu te alo sei ve boka ni ma sila nilami Nitish anu chuan lo thona anei thlat thung
achan po parity ti chung ko background chu a hriat chian em wang ani pakhata chu mai ba ka nilami chuan niti sanhena chuan parity in pangpar man to tak tak a thon thin te po chu soi chuakin ati ang boka thil man to tak tak I thon ve chuan nakin zela nangma tan har sana thlen tu alani anga atopa phe chuan I hlopuin atlin don lo ti in asoita a chumi hnuwa soi chun cham le in kan chung ko khosak nian ain siam rem thiam ngim ti po a hriat lawa achan po an chung ko background le kan ni na hi ain danglam hle ema achung ti le ke ni chu in danglam hle tak kan ni ti in suili a ma se ni ti sa chuan anu chu lo chang patin kanu parity hi chu tiang mi chu ani hleinem kan chung kwa chuan om the em emang hosak te chu an hosa alom ma se kan e anga piang e ve zelin kan om do nanga hun po kan mang ho thei be kang ti in asoita a hei ba ka hian parity pa chuan ama le u nau pa chu khoya ma asoi chwa ngai lo thole nau pan lai atanga an nei ve ang hlim na po an nei ve lo thote asoita bok ani te chuan ni lami chuan a fa pathu soite ngun taka angai thlak nu a chuan a thalom parity pa dp ata ka chu ini nei na tur chungchang soipui tur hian ka ba bi ange ti in thutluk na asem le ta a nima sela ni ti sa chuan parity pa chuan a fanu chu mundanga pasal nei chu a phal don lawani ti chu a hria chen ima wangin ni ti sa chuan anu chu parity pa belo tur chuan a hrilia kanu shil tur ri lo mai ro kani nei chungchang tho chu parity in apa alo shil mayang atilia ma se chu thu shil tur chuan a unau pa ina tanga a chwa hun a ngak mek nia soin parity chuan apa chu a u om lo hlana biak alo tuma a chan chu a u vikas a hriata in nei a soi ni wei chuan a u chuan a rem ti don lo ani ti chu a hria chen hle wang alo ni te chuan parity chuan chumi hun chu alo ngak ve tanga rangara nima sila ni ti sale parity tena an hriat mel o chu parity u vikas a chuan anin kar chungchang chu alo hreru ve reng to ani ti le anin hmangai thu chu alo hrevek to ti chu ni ome te chuan parity u nau pa chuan a farnu in an kho chunga mi ni lo alo biaka alo hmangai ti a hriat awan chuan a thin arim em ema ni ti sahnen nge ya po hian vona thu tam tak alo thon fo to ba ka a farnu chu ban san ba turin alo shil to ni oma ma se vikas a chuan ni ti sa chu na sa takin vo ma se ni ti sa chuan parity chu ala ban san do chong ho lo thung te chuan parity chuan apa chu ni ti sa ne na ani nei do thu chu shil tum chuan hunrem chang chu azong ta zela nima sila hunrem chang chu a humai thei si lo ani te chuan february ni som parukum sang ni pahnia khan parity le ni ti sa te thian ching mi te chu in nein chu in nei na chuan parity le ni ti sa te po chu an kal ve ngi a chu mai ba ka he in nei na hian parity nu le a unau pa ba ka an cousin visal ya da fa po chu tel ve bukin ni ti sa le a thian te tek se manga an ron thlen no chuan parity le ni ti sa te chu an kal dun lai ti le anin bilai te an lam lai ti nen lam chuan hmu tur amin chu thil chuan vikas le midang po chu ati thin ur ta hle maya te chuan vikas an chu a hmu chuan an chung kamal phau theina ani ti chu hria in an pahni in hmu le in biak fo wang chuan an hming chalhe tura angai ni ma na an chung ko za omna hum him na tur tan chuan thil engemoti angai ti in thutluk na chu asiam chui ta hmia mai te chuan chumi hnuwa chuan vikas le visala te thian ho chu chu in tura kalin chuti lai mek chuan ni ti sa te thian ho po kha thil ei turin an kal ve buka heta hian atir lama kan soi thil kha a thleng don ta alo ni te chuan chu rui pakhat chuan thil ei lai pakhat chu va pan hna in chu chu rui chu visala parity ka zan khania chuta thil lo ei lai mek chu ni ti sa ni in visala chuan ambula chuan koi tanga local nge ani ti le a hming te chu a zot be lawma chumi hnu chuan atira kan soita kang khan thil chu a thleng chhota ani te chuan hemi hnu a hian tol thatu ta chu in neina khan let in ni ti sa thian da chuan ni ti sa chu an lo zong na sa hle maya ma se ni ti sa khan a chwa lok tor tho kha soin minute nga emo minute som hnu vela ale le tur tho a soi khani a nima sera aron le tak mail owan chuan a thian de chu an boy ru to tak zet ani ber chu mai ba ga tlaidar thum bela kha ni ti sali a thian pakhat chu chuak donin chu thu po chu a thian ti a shil thlap ba ka ale thar lo tor tho po a shil tel boka ma se aron le thei da reng lo bok nen tu ma chuan a kalna po chu an she thei da lo ani ya chuan chu thu chu anu ni lamin alo sha chuan a boy ta hle maya chumi wan chuan among du hwal parity chu kol ta ngal patin ni ti sa a hmu le hmu lo chu awa zo zuya
Mase pariti ero chuan a hmu lo thu alo soitlat mai si chuti rwal chuan a unau ti le ni ti sa chu an chuak kholai hmutu an omawangin a hlo thon be thu te chu alo hrilet ve thungba ka nilami hne chuan apa be watur chuan alo ngen zuita a chan chu apa chuan alo pui the abi sei pui wang ani ber chumi ni wang chuan nilami chuan pariti pa number chu me chok ngal watin a call zuita wata mase ala the reng reng si lo ti chuan voi ni voi thum lai mai a call non nu po a chana engma adon the tak sir owang chuan pariti chu call in chuta chuan pariti chuan police hna kalmai tur le report thelut mai turin thuron alo peta a chumi hnuwa chuan nilami chu rang takin police station a chuan complaint chu thelu tura bakal ngalien afapa chu vikas yada fali visal atinena anin hmunan ber tho chu a soitel ngal bok ani ya chuan february ni som pasari ni a chuan bridge noi ruang rap thlak tak mo chhuani in chuta a hmutu chuan police chu a peta ngal pata chu vele police po chu a hmuna chuan ron thleng zui ngalin ruang chu postmortem tura thon ngal ani boka chumi hnu february ni som ni aloin her chwale chuan police chuan nilami chu ron kolin chuta chuan an rong chhar chu a fapa ani nge ni lauti fin fia turin anon kau alo ni a chu vele nilami le an chungte then khate chu police station a chuan an vakal takngal wata mase ruang chu alo chhia tu ema wangin a fapa ani nge ni lauti po chu hria chian a har le thung nima sila ruang chu a kut lampang then kha chu a kan chiar lu tuk awangin nilami chuan a fapa kot ngei ani tho chu a soita a heiba ka hian ruang an hmona bulmaya khan a fapa sana ni om tak chu lo om bokin nilamin a fapa ruang a hmu che mai chu ariru ana in she om ati em ema tu ma hnim thelo khopa tap zoi zoi ngalin thil thleng chu a hri thiam lo tak zet ani ber tin a fapa ina chuti maya kalsan chu aring theilawa ariru te chu amang vek ani ber amai ro chu voile khata a khovel pompui chu chhebek ma se intipa khole in a fapa ina dikna chanwo a hmu ngi theinan chuan chutiang thil ti tu te chu chela khungei tum chuan thutluk na chu a sem be ta mi a chumi hnuwa chuan nilami chuan chu hmuna dna an test ani chuan chu report chu ti chhiat thei a hlo wangin ruang chu delia kalpuya chuta dna te chu atumta a chuta dna te an test nuwa chuan chu thi sen ne nilami thi sen chu lo in milte che che in chu chuan ni ti sa ronge ni ti chu a fin fia chiang te da bok ani te chuan nilami chuan police hne na khan vikas yada fale visala ti pokha report tilin anni hi Uttar Pradesh sa chung ko hongle thil thi tak ani boka tin vikas yada fa hi dp yada fa pani in visala ero chu dp yada fa farnu fa pa ani ve thunga de chuan he case tung chang hian media ti beng chu a ver ta sar mai police te po chu norna na sa tak noya chuan om rengin media te lam po chuan nilami te chung ko lam chu an no chui ve reng boka chuta chuan an chung ko in kai hnuina then khatile senior officer ani na te po chu an mu chok zoi ta beka chuti lai mek chuan police te po chuan thu boy ching fil tura norna an don na sat em wangin chu case chu an no chui tan ve mol mol boka chuta chuan mi then khatin veka sale visalan kara mi pakhat an da lut lai le chumi hnuwa an tlan chuak lai an hmu tho chu lo suin chunga thushi tu sang sang tena an soide chu police chuan an lo record zel boka te chuan hemi hnu lok march ni som pakhat kumsang ni pahni alo thlen chuan police chuan ni ti sa an hroina kar chu hmu chuak zuin chumi hnu april ni som ni pahnia police chuan veka sale visala chu an man zuita ani mase hetia an man ma february ni som ni panga kumsang ni pahnia khan vikas yada fale visale te chu anin puan tho soin chuta anin puana chu record vek ani tho an soi boka nima sila kota anin lan meu chuan an tho soi de chu an thlak nang lam le ta a heta hian news pakhatin anin puana recording chu a hmu tho soi ma se chu recording ero chu ti chwa ani box si lo hemi ni wak hian ni puide chuan dp yada fa hian athil ti theina mangin chu anin puana record chu eng chanela ma ti chuak lo torin a shil ani an rin tho an soi da bok ani ye chuan hemi hnu april ni som ni pathum kum sang ni pahni thleng khan he thu boy hi kota la chai zui reng ni in chuta chuan vikas yada fale visal yada faten ni ti sa an tha thu an soi da chu kota chuan soilan le ni a atir lama chuan inspector po in vikas ale visal te ngei po ina an tha nge ni tho anin pom tho chu a soi ni na soya ma se a hnu a tho se chu overzon dang chuan a thlak le tatlat mai heiba ka hian abula constable pakhat lo om po chu
kota thushitu anga adin chu phal ani lo tak mi amaya heng zong zonga a chan ber ni langta chu inspector le dp yada fate chuan sum don lama bol an chandun thar awangin athu seipo kha thlak danglam le angai ni in alang ta boka le chuan dp yada fa hian a ho sakna le athu nei te mangin a fa pa le a far no fa pa te chu hum him po atum hle bok ani chuti lai mek chuan le lama ni lami chuan vikas le visal te laka thu boi do thei tu tur okil so zongin abe na se mema ma se ai o tura dinga piang ta chu dp yada fa chuan poi sapmang te le thil dang dang manga lo ti thon obzelin chumi wan chuan chu khe so akal reng thi dalawa te chuan kumsang ni kumatanga kumsang ni pali thleng khan veka cha chu voi somrok parok zet bela chhuani in eta achan berani langta chu achong ti hausak awang le thil ti thewang chu ani da bera ma se hun engma chen aliam le de hnuwa nilami chuan uttar pradesh atanga case transfer wat ani lo chuan afapa khan dikna chanwo amulawanga tol thato te po zalen takin an la omai mai don ti chu a hria chen ema wangin supreme court a he thu boy he ngai to thale turin le delhi a transfer wat turin petition chu a thelu bele ta a le chuan august somni pathum komsang ni pahnia khan supreme court chuan nilam katarai nge na chu lo pomin he thu boy he delhi a son ani zuita a hi nilami tan chuan hlotlin na ro pui tak pakhat ani ome le chuan november ni somni pathum komsang ni pahnia khan ko chuan vikas yada fale visal yada fate chung tho chu angai to thale ta a heiba ka hian until solti pui tura poisa manga an tham an tho pui sokte fa chu thu boi sem sak ni tel bokin atera khan police chuan ani ero he chu laman mai lo ma se thu boi ngai to ani hnu kumsang ni panga khan man ani bele ta a chumi hnu chuan nilami chuan afa pathato te chu jela atan tir theinan chuan theitop chu la chwa zelin cholawin athok mol mola he a thorim na hian hil haude pakhat lek po hnu chia anei ho lo boka chuti lai mek chuan le lama dp yada fa chuan afa pa le afar nu afa pa te hum him tur hian theitop chu lo la chwa be tang tangin theito palo chwa be mek boka tin khatia niti sarwang an hmu hnu loka khan dp yada fa chuan afano pariti chu inglana lo thon ngal de in nilami chuan ko ta thu sei turin pariti chu amamo em ema ma se chumi chu sherengin dp yada fa chuan afano chu rampo na alo thon mak mai lo ni a ma se inglena pariti a omnuwa khan pariti chuan niti sanaw chu ni tin email engma sa chu lo thon thengin chung email a chuan dp yada fan vikas le visala ti thil te chu alo pompui vekani te chu an mu chuak chui ta bok ani heiba ka hian achung te na thi tura vau ani hnuwa po khan nilami chuan a thil te chu top san du lovin a theitop chu ala chwarenga a chan chu thushi tu pakhat ala omwang ni in hepa hi aming chu aje ya ni a ani hian vikasa visala le sokde faten kara nitisa an shwailu dai kha lo muru ringin chuta ko ta athu soide chuan nilami chu he khis kalme ka hian na satakin aron puita bok ani heiba ka hian atira chuan kotin pariti chu uitne sanga inlan tur hian voi tam tak alo ko to bok ani oma nima sela inlan ngai reng reng lo ba ka achung te po chuan a omna chin po an shet lo thoin an lo chang mai zel alo ni a de chuan nilami chuan a fa patan tikna chanbo chu ala hmu mai thelo awangin beidong lo chuan ala be ngar ngara chu mai ba ka a hlo thona tele aril runat na te chu in hne ter mai lovin a fa patan dikna a hmu nge thinan le ati tu te zel bang a zo ter ma chu theitop chwa chun som zel chu ala tum fon fona de chuan nilami tumro na chuan hne na chu chantir tangi nge in ko chuan preti chu inlan luitir tum chuan ma an la ta boka chuta chuan ko chuan atlan bo anga ngai thei turin a passport chu cancel vek turin thupe kan chwa ba ka englana ompo chu atan har sa ta hle maya a chan po a visa chu november ni somthuma an ti thi sakdon wangani a de chuan chumi ni wang chuan preti chung de chuan do thlan tur chu nei ta bi khek lo le pato pa preti chu india shoi kirle ni in ko ta po ainlan nge angai don ta a ma se heta ko ta ainlan chum hian niti sanen chuan eng in somna ma an nei lo thole in nei tumna an nei lo tho chu soin eng kim chu akal zong chuan a soi ta tlat mai chu mai ni lovin anin classmate chin le chiananga anin kom chin ri ngo tho chu a soi boka heiba ka hian niti sanaw email a thon chung chang po chu zo ni le bok ma se chumi chung chang po chu a hnial ta vek boka nima sela niti sanena anin ngai zon la ya
lekha athon ne pangpar athon te ro kha chaw apom thung the chuan April ni hni kum sang hni pariat thleng khan he thu boya hian hearing nei reng ni in April ni somni pathuma chuan anzo ve theta a chuta chuan me ni somni pariata vikas le visala te chaw thiam no chantir ni in me ni somthum kum sang hni pariata khan an pahnih hian tual thana in rok bo na le evidence te chhiata wangin nam chunga zela tang tora shem anita ani heba ka hian vikas le visala te hi kum somthum chung parol po a chuak theilo tora shem ni in chumi hnu July ni som kum sang ni som pakhata khan lower court in an thian pa sukde fa po kha dam chunga tang torin a shem le zui boka amai ro cho heti lai me khian niti seno nilami chuan an shem na pek da so lo du khoplawin Delhi High Court ne na thil ti sol tu da cho thitura shem na an to thenan dilna a thelu tli a heta hian vikas le visala chuan ko thutluk na cho an do nal da sei me ma se High Court chuan thutluk na masa jok cho alo pompui ta thung ani ole khati zong kha ton tuma kan case nge thla khole the cho alo ni le ta a he case sung changa in nge dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya